Ole voinia chuan Russian horror thriller movie sang ni somni pakhata release Raw 19 in thlir ho le don ang miang thlawhna pakhat chu Russia ram Novosibirsk lampan turin na thlawk chuaka a chungah chuan nu pakhat a fanu kumsari mi Ketia abula muthumek nen chuan an chuang ve a an thlawhna engine pakhat chu a chiang kuang lo ti kan hmu thei Ketia chu ron harin anu chu abula aom lo ti a mungal chu mi hnu lok chuan thlawhna chian lo awangin emergency landing angai thu an ron puang bok Ketia chuan an hnunga pitar maksak takin thu maktak a cham chu a hmu boka chu vele hlau wangin ni khoshilovin a om ngal thlawhna engine chu puakin an ven thei rual lowin thlawhna chu a thlata ma se engtin emutak Ketia chu nungdamin ala om ama chi adam chuak a om awang chuan a ke thir cherna red chung chuan ram hnoya chuan a kala kumsom ni aliam nu chuan reporter rual te chuan Ketia chu koman tuma tuntum chu a fanu kumsari mi daina telve bok Ketia chuan interview chu arem tia kha accident rap thlak tak wanga anun chomna kha ne a in hriat to wang ani Ketia chuan khamini thilthleng kha soichua adu to lo thu le kha thilthleng awang khan midan tren puinan psychologist ani tak thu te a soi boka daina chu ron enroll ve in reporter hnena anu chuan kecherna thir red a hriat chuan a lungphu alati ran thut thei thu alo hril bok anu chuan thlawhna chuan a hlo to lo awangin apu tlaw tura an zin thuai tur thu a soi bok ni khat chu Ketia le daina te chuan zan rei to lama thlawhna chuak tur lam chu an pana passenger mang reng an lo chuang lo passenger tamjok chuan khochiat wangin flight an lo cancel alo ni thlawhna an lu rual chuan daina chuan a hnunglama thut adu thu a soya ma se Ketia chuan an seat ani lo thuin a chang an thlo chu a ma chuan an pi a thu Alexei nen chuan anan in hmel hriat chop le a chutia Ketia zam hmel a hmu chuan engkim a that tur thu a hril reivak lova Ketia chuan hnunglama buaina a thleng ti a hmuvat nu pato lam galena chuan thlawna hlo em awang chuan panic attack alo neya chuta psychologist ni bok Ketia chuan beng daivatin a stress ti ziawm na tur damdoi chu a pengala thlawna hmalama ve thung chuan sumdong pakhat Nikolai Nosili chuan a pi a thu mi zemak mel tak chu enge a draw avazota chupa chuan chhana mu malpo pelovin lemzia chuan thil a hmu tir thin thu chawin alo chang thlawna thlo chhuah dawn vele chuan Ketia chuan thlawna chunglama thir in nokri chu hrethutin a lungphu chu adik lo ngala rang takin toilet lam chu pan ngalin in beng dai tumin damdoi ei ngal stewardess chuan ron hawin a thutna thutangai thu a ron hrila ma se alo ngai sak lem lo chutia attendant in instruction vel alo pek lai chuan anu o chu hria in toilet kongka lo in thlak dangnam chu a mongal kongka chu a honga ano pan laia an chena in chu alo nia lutin kongka dang a hon le chuan thlawna chhunga a lut le tadai makti taka a hoi kwal vel chuan emergency exit chu an lo dang ti a hmua chuta stewardess chuan a thutna a le turin alo hrila Alexei chuan Ketia chu mang ang taka a hmu awangin enge thleng a zot ngala chhanna a pek lo wang chuan a fanu daina chuan anu chu thlawna accident rap thlak taka dam chuak om chhun ani thu alo hril Alexei chuan thil thleng wangin poyati thu alo hril ve ngal chuta ti zuin ani po chu reporter ani thu le indona hmuna a kal thin thu te a soi boka ti chuan khoche takkara thlok zelin a chuang te chu an mu thlu veka chu ti lain van chu ron senin tukvera chuan kut tam tak aron langa chumi hnuwa Ketia chuan anu nen zanri anei lai aron langa anu hnena chuan a ke ser om chu adam don to angem ti azot anu chuan adam chunga om to mai thei thu alo hril
chuta darthlanga chuan anu chu hmel rap om tak puin avamua makti tak chungin anu chu thlawna accident ah khan athi ve ami ti azo chuan anu chu alom lo hle anu chuan thlathum liam ta daya thil thleng to ani awangin zona a thlak pui pui zo to lo turin ati ngala anu in thlenga sil lai chuan thir in nokri chu hria in anu chu maksak tak main a om zui ngala ma se van nei thlak takin amumang alo ni a thlawna chu na sa takin alo in soi tawak waka chu vele galena pasal afghani chu ni khoshelovin na om thuta chu vele passenger le attendant ho chuan an ron buai pui vat ketia chu medical lama training nei to ani awangin chuata mutir ngalin CPR ti ngala ron har thutin ketia chu ron rekin thumak tak tak achampa a ni khoshelo chuan om le ngal thlawna chu a ayana sa ron in soin ketia chuan Alexi thutna hnunga kut hlim thla chu awa muthutin chelovin a om tarenga chumi hnu lok chuan Afghani chu achat thlave bok chu vele ayana sale zualin thlawna chu ron in then le in passenger ho chuan an hnai ber thutna chu an pan ngal sap sapa stewardess chuan oxygen chuang chu ron kengin daina chu ron pan atuma ma se mak takin boruaka chuan lenglopin a thil ken lai po chu a thlau ngal ketia chuan oxygen adu khop a hmulo awangin ni khuwa a shelo riai riaya kumsom ni liam ta a thlona a pitar rap om takha a sha chuaka a har le chuan thlona chu lo thlok pa ngai to in a fanu hlau taka lo om chu panwatin a kalsan to lo tur thu a shil chuta Alexi hnena chuan kumsom ni liam ta a pitar chungchang shilin kha pitar kha a inrol ani aringa a chan po kha pitarin a thusoi ang chia kha Afghani khan a cham ve wang ani ketia chuan ama chi adam chuak a oma wangin kha pitar kha chunga thinrimin ati hlum dan kong dang azong ani thu a soi Alexi chuan Afghani chu thi pa ngaya thi thu le ketia chu adam doi ei wanga zeldin kwal ani arin thu a soi chuta gelena chu ator pui thu washilin a thut mun lam a pan le a daina lam ava pan le chuan thlawna hnung lama an thut lai lem maziak chu ava bua ma se chulai chu an thutna ani lo ti chungin an thutna lam chu a pan puya ketia chuan an thlo chhuah ma khan anu o a hriat thu le enga molaka inveng tura cha tum ani arin thu a soi malama ve thung chuan Nikolai chuan abulami chu alo bevele mek boka kar tam tak azin kwal to hnu le a chungte bula ho a chak to thu alo shil ve bok a fa te thalak ta chu a hmuwa ma se abulami chuan lem alo zia san char char thung a lem ziak chu ron langin Nikolai mezial zulai lem alo ni ketia chuan thil diklo om chu aring ngen bur mai tukin maya akeya ser om te po chu alo bo deya chu baka passenger zinga thi an om chunga pilot ne na tanga eng thuma an hriat lo na chuan mak atina ati zual hle Alexi lu chu ron na thutin daina po chuan an hnunglama mi tu emoni alo be ve mek daina chuan me chemu theilo bia in chunu chuan mi papakhat akan rualin anu chuan atho sandon ti ashil thu asoya chu chuan anu chu atishil hai hle thil timak le zual turin thli le ro anasat em wangin an kong chu thak angai thu le Novosibirsk a an tum tur thu aron puanga he mun hi kumsom ni diam ta a anu nen an panlam kha ani ketia in attendant melnel omlo tak awmu chuan thil diklo a omti ashale ngal Nikolai sit nuaya oxygen leak chu ron langin achunglam atang chuan engtui emoni aron far ve bok daina chuan anu bula me cheno pangin anu chuan akalsan don ti ashil thu asoya chuti lai tak chuan Nikolai chuan lungoi lo zetin a secret chu phorin tran atuma ketia chuan chu lo hmuin awa panwata ma se atlai ta shet lighter chuan thil tuiron far chu tokfuin akang tawaka chu kang hluah kara chuan ketia chuan mel hmuin chu chuan alo au khum waka
stewardess ho chuan mei chu an ron thel wata van nei thlak tak kan ti don nge van doi thlak tak kan ti jok don Nikolai chu alo la thilo ma se akang na sangang mai attendant ten first aid pack tuma an kal chuan ketia po afanulam pan tumin akal ve ngala ma se thlamak tak mai chu awa hmuwa chuta afanu nen he thlona an chuan mania alet le thuta akeya serpo chu alo la om afanu chu koin flight chu cancel mai tha ti thu soin afanu po chuan alo pampui ve bok zan alo ni chuan adam doi te chu ei chhun zom du to lovin toileta chuan apaya ketia chuan afanu o asia ma se mu tu reng om lo chuta anin chu in soi vakin afanu chuan thinrim takin tinge akalsan ti alo zota thlona chuan alo om le thuta gelena chuan alo ti har ani daina chuan ron panwatin a thutna aron kalpel renga ma se aron mu mi alo thu ashil thil thlenga wang chuan ketia po ngai damadil ve bok Alexi chuan puina ron ngen thutin Nikolai buai pui turin ron ngena chutia en kwal nu chuan a thokna a in no ani ringin a thok that dei nan Alexi chu alungil taka da turin ashila first aid vela buai pui lai chuan Alexi khan engwanga ama khan biak po shelawa omnge ani azota ketia chuan thil takle suang tuana po a thliar thiam hri lo thu in alo chang lemziak pa chuan lemziak pa in thu alo cham mel mel a hmu chuan ketia chu thinrim thutin chu pa chu avin ta shepa Alexi chuan alo beng dai wat chung thila thlen mek lai chuan Nikolai chuan phone phora lo tuma lemziak pa chuan lo pui watin a wallpaper a chung tenen hlim taka an nuina lai thalak chu a hmu a chunga enzo nu chuan a chathlaweta ani ketia chuan lemziak pa hnena chuan a khosak zia wang khan ngai damadila in hmel hria tirin pavelani thu alo shil a hnu chuan ketia chuan gelena chu a thutna a hmulo toileta alud reito ati ema wang chuan toilet kongka chu awachuma stewardess te chuan lungoi lo zet chungin ketia chuan rilrulama harsatna anei ani aringa a thutna a thuturin ati a kongka an hon chuan gelena chu alo om haulo an hriat lo lama afghani chu thito si in amit alo mengkua mai ketia a thutna lam pana akal mek lai chuan afghani chuan lo nam thluin kutam tak chuan an lo nem beta ketia chuan maktakin ro som pakwana omti asia a khovel pa ngaya chuan ron let le in afghani chu amit alo la ching reng ti awa hungal limthla chu hmule in engthu emo an shilni na sia a chu vele afanulam panin thlona an chhuwa san ngala ngai thu asoya Alexi an alo hmu chuan lo dan atuma ma se amit atanga thiron luangin atlutangal stewardess te po chuan ketia chu dan an lo tum ve boka ma se pakhat chu tuin aluak tanta a atlua athingala chuta ketia chuan steward pakhat chu heng thil thlenga mo phurna anei ve thu ashila pavela chu vapanin alemzia chu awachu saka pavel chuan amathir aziak thin ti ahmu rual rual chuan pavel chu boruaka chuan aral tariai riai mai stewardess le Alexi chuan ketia chu pilot omna kal lo tur chuan an lo la thlem chara thil engamolaka ven him an tum thu an soilai chuan stewardess chu boruaka in phi dorin Alexi po alu atanga thiron chuakin athive tangal du thlan tur dang nei to heklo le ketia chuan pilot omna chu a honga ma se ahma a anomna cabin ang thowa khan an luta beidong du lovin kongka chu hong ngat ma se angai zela chuan an lut le thin atopa cabin danga chuan an lut ta thuta ma se daina chu abula alo omve ta haulo thona top lama chuan himthla ne nan loading dun ava mu chuan ava pan ngal tawata chuta a movie kalphung chu ronin thlak thuthin thil thleng te kha atak tak ni lovin ketia po kumsom ni liamta thlona tlat tur chunga kha na lo la chuang ketia in Peter thlona accident thlen tu nia hriat khan thina rap thlak tak a hmu lo nan alo doi muzok alo ni baka thil thleng zong te kha ama huna thil thleng thei
tur a hmuh tir mai alo ni bawk ketia chuan in tih har atum na sat em awang le thi ala du lo wang chuan Peter chuan a dawi chu a phelta a chumi hnu chuan ketia ma hun chu ama ketia chuan a in ngata ani hun kal to a letin ketia in angai tuana a apui tlin hnu a thlona chuan puite hlir kha an lo langa an hnung lama chuan Gelena le apasal Afghani te chu an thua Afghani chuan heart attack nei thutin ketia nu chuan puitumin avapana chuti lai mek chuan tui taka mu ketia chuan a suang to narama afanu daina chu lo thaliam ve in daina chuan a suang to narama chen laia adam chhuat theina na tlu chi sang sang an hnu chia te kha ngun taka ngai tu turin atia ti chuan movie tira thlona accident a khan let le in ketia chu si hnung lama anu pan chuan awak pheya chu an hun ton rap thlak takara chuan ketia chuan an chuan puite chu pakhat te in an thi ti a hmua Alexi chuan lo pom kangin seat hnung lama chuan seat belt a hren tira van duai thlak takin ani ero thilpuak awangin a thi pha ta ti chuan thlona chu accident in ketia le anu chau chu dam chuakin an thunna chu khoidang ma nilovin ro 19 na ani